ka channel lo thlir thin tu te chi bai ka buk le a cheu ka channel te min lo en sak thina in lo tangkai pui thin ti ka sha a ya lawm om ka ti em ma in lo tangkai pui zel po ka tua in tangkai pui tur nge ang chi thil te kha a siam dan ka thiam ang te kha i ron ti zel ka lo tum bokang voina chuanin jelly siam dan ka lo ti lang dona thil ol sam tak mai ani a Naupang in an du em a an siam na tuite thiang nin lo kan shat dorami ti ain ke mani nge in siamila ya ol sam minute nga minute som chung le ka siam theyan ya ti kha kan soi na sadu a chuan kan man tu chu he agar powder hi hei kan manganga pian hi ta yang kan da anga agar powder hi chon he chan thui tlem te ten kan mix anga kan chok zel anga ti khan a ko yen kan siam don ani khal deuh lovin hei ti han kan mix chon nu kan ti han kan lo da ringa chuan ta han dek chia hian tui no hi kan chuang anga chini nau khat kan telang hei chini kan da khan tiang kan chokanga chini kha kan chokara langa tui kha chuan sau lo tur ania chini aral thleng khan ti khan kan chuang anga tui hi chuan sau le kher to lo tur ani wangin tui chuan sau sa filter a kan da filter sa vek kha ka hmangani yang kan chini kha lo som to a kan chini lo som ka chuan kan agar powder hi ta hang kan telanga ta hang kan chokra langa ana ba in kan tel vek to ni tian minute ni vel kan chuang ang kan chokra vek nu hian minute ni ani to a kan off anga hei bol pali kala a kan tui chuan kha ta bol pali a hian kan chem daranga hei ti ha mun lia kata to a chuanin hei hi food color hi a eng le a sen ka neya hei chu color in nei ang kain mang theya teaspoon khat zelin color kha kan telanga teaspoon khat hei a eng pahni le a sen pahni ka siama kha ti hian a dai thleng kan ngak don ani a dai huna kanin mule don ya hei alau dai to a ka da nem bol hi ka ti le na wangin a dai har deuh hleka aman mo ka chuan freezer a te po da the ti khanin i alo jelly ma a he ti hian tian ani ta chuan a jelly ma viau ka kan du chuanin i freezer a te po kan da theya chuanin ba ka hei bol hi i enge dispo plate ka nei lo wangin tiang hian bol liana ka ti mai ta dispo a te ti ula ti khanin i enge a in siam rang deuh lek dona a tlem deuh lek chuan hei ta pakati kan bun sin ni ti yan bola han tian fianin du le ti khan ei mei thei ta a hei ti khan ani ta ni jelly chon pakati kan bun sin nga di kanan tanya